zan khothim tak hnuaiah hian Louisiana lui pakhata hian GPS tracker an vuana ole pakhat hi arun lang meka thok le khata a hnuai lampang atang chuan eng thil emawni thil lian zet mai hian chu ale chu arun se zuita ani asin churun in thlakin bar pakhata hian vacation hmanga zin chuak mek thian dun pahnih medicine le hanai te chuan run langa hetia hunhlim takan hman dun mek lai hian medicine chuan pu Mr. Stone chuan arun phone ta tlat mai vacation hmang tura alo chhuah dei awang chuan an pu chuan arun hawa ma se medicine chuan kumliam ta tanga an hau lok to ni thu le ama ngei poina a hriat pui thu chu soima se Mr. Stone chuan angai thadu tlat lo chot mang tura zin chuak ta na chu rang taka let le thei ani to si lo an pu chuan a ban taringot mai ani bar chung lama arun lu le chuan a thian nu hanai chuan mi pakhat ron ringo an ti chu alo be meka medicine chuan an hotel thlenna lama let vata ngai thu a thian nu chu an rila hanai chuan riverboat tour discount an hmu thei tur thu alo rila ma se medicine chuan a bengkhon te chiam lo kalmei tum lai chuan Rodrigo chuan an pahnih tan a thian nu hanai chuan a muk fel vek to thu le party nuam tak mang tura du sak na hlanin chumi zan chuan a ho san ta ani medicine chuan a thian nu bula chuan an pu in a hna tanga ban thu chu lungai mel tak hian alo hrila anai chuan lo hnemin anu credit card a kol thu le poisa ang te po anu in adu zat mang tura ati thu te chu a thian nu chu an hril ve a anai chuan a thian nu chu lungai lo tur le har sat na eng po lo thleng se a sut kian vek tur thu chu hril a thian nu lungai na te an thlamon nu hian zan hudlim tak chu an mang chhun zoma atu khwalo var chuan riverboat tour alligator and tour chuan tour guide Rodrigo chuan ami hruai tur te chu an lam kuala an zinga hian puber timate afanu selile atupa maika te chu an tel ve don boka medicine te thian dun po chu a hun taka chuan an ron thleng ve chi bok an ha tho na hmun atanga man hmu taka rongkal ti hriat takin dioni chuan an tur ni na chuan ron tel alo tum ve mek boka motor pakhat chunga chong ho ta chu in hmel hriat tirna te chu han nein an hming te chu anin hril tlanga atira phur vak lo mai ka po chu nula te an lo tel ta ka chuan a phur ta viau mai an kalna tur lam bayu lam pangpan chuan an chuak zuita ane engemaw chet nuwa chuan an tur bultana tur hmun chu han thlengin darkar chan ve nuwa lungmanga an chuale tur thu Rodrigo chuan ami hruai ho te chu han rilin bul hnaya museum a te chuan a then te chu kalin a then te chuan chumi kota chuan thla te chu an lo la a museum chunga thil luru lian tak mai chuan mai ka mit chu ala hle maya hetia uluk taka a en kol lai hian museum nei tupa Almeida Walker chuan hipo luru ani thu te chu ron rilin kumsom don liam ta khan Africa rama akani thu te chu lo rilin heng hipo tuivok kan ti te hian ramsalian dang te ain kumtin mihringa ti hlum tam dei thu te sahel ei ni si lawa chuan mihring ti hlum tu tamber pakhat ani thu te chu alo rila tuivok te chu thil nung hlom takan ni dan maika bula a hril mek lai chuan anai te thian dun po chu in chunga chuan an ron lut ve chi bok an thil soi opposite chi chuan anai te thian dun chuan hi po chu kiutan ti thu an ron soi duna thu tak zet mai hian worker chuan an thi nuwa te an cute ani ngot lo chuan tuya na chuan tuivok tluka thil nung hlom an ombik lo thu chu alo hril ve le a thlate an lak zo nu chuan riverboat tour nei turin lunglam pang chu an pan tlang le ta mai ka chuan medicine chu alo star deuh wang chuan
a nei thayang bera chuan an thuwa tima chuan a fanu seli bula chuan anu kha ladam se chuan nuam ati vengotang ti in alo hrila dioni po chuan lungan chuan ma chuan phone chu han mangin text message te chu a fa te chu a han thun le boka ma se chana pakhat ma adong tlat lo tui thu ka ni don lo wangin line jacket hadu te chau lo chuan hak nge a tu lo thu Rodrigo chuan han hrilin seli le dioni chi chuan life jacket chu an lo haduwa Rodrigo chuan an him tlan zok thena turin an ti tur te le an ti lo tur te chu a han hrila an kut le ke te pon lama da chuak lo tur te an camera te chu an long pon lama lek chuak lutuk lo tur chuan a hril tel bok chulai hmuna alligator lian ber mai big ben an ti chu en pui tum thu te chu big ben chu fit som pani zeta sei ani thu te chuan hrila an phur tlang to ngang mai an kal chua tanga reiwak lova chuan thil nung rang te chu mu in an hlim tlang hle a an kal tumna ber big ben omna chu GPS tracker mang chuan an chui zela an thil mu te chuan ati hlim tlangin nuam an ti tak zet ani a omna lai vel nia an hriat na hmun an thlen chuan Rodrigo chuan marshmallow chu tuya chuan han the thla in hemi mang hian thleng chua an tum don ani marshmallow te hi lapua ang maya zang an ni wangin tuya chuan an pil theilawa heng ole te hian ar tui moti in ei tum chuan tui chunga chuan an run in lar ta thina ma se marshmallow engemaw zat mai a the thla nu po chuan big ben chu are chuan are tlok maya a ei du zong tak arsa a the thlak nu po chuan thom chu ala re hle mai ka tui nuai lampang zuk en chuan eng thil muni in a pot ni in soin amang ang hle maya ma se tran puyan han tum chu alo ti der vel mai hi alo niya anu seli chuan na tak chuan mai ka chu a haw rep mai hetia an kalkul vel la hian an pia la lutuk lo vaw kama hian an olelian big ben ruang ni om tak chu an va mu chuak ta chutia olelian tak mai ruang lo let reng ta mai chu eng thil chuan nge ti hlumang ti chu an ngai tu na chuan a lo lut lo thei lova an tour guide Rodrigo po chuan thil om dan chu a hrethiam lovin a hril haya chuan a lo tang ve bok dionila chuan chiang zo ka thla lo lak tumin Rodrigo chu alung khal nai tur chuan alo ti ve chen bok an zinga upa ber tima chu run ding chuakin an base atangin KM thuma tanga KM level laya hla a an omme karin thu te Rodrigo ne na chuan arang thayang bera an pu te be pop ngal tur le an long chu let pui wat tur chuan alo nge na Rodrigo po chuan in beng dai tura lo ti in an long chu in her ngal mai chuan tum ma se an tum angin thilakal tatlat lo thok le khata an long chu ne so taka po din ang mai chuan run dingin an hing taluai mai veile ding zong chuan an long chu in soin thok le khata an long chu a in khop ta hlok mai a chunga chuang zong te po chu tla chuakin mang ang tak chuan an auta chel chul mai an thayang ang chuan long in khup chunga chuan an lon kaya an zinga chuan an tour guide ber Rodrigo chu mu tur a om ve tlat lo dioni chu a lo tlak fal deuh wangin tima chuan chan chu vatuma ma se abul nai thingkunga chuan lo lonin tima po chu a fanu seli chuan lo let phei vat tur chuan a lo ti tui chu atanga thil run por chuak bur kara chuan Rodrigo po chu arun chuak ve nol mai man mo tak chuan long chunga chuan an lo pot kaya an long la chu eng thili muni hian ron su le popin thingkung in kara chuan atang tatlat mai Rodrigo la chuan hliam pui turin a hliam la chu a thi du em le ngal seli hi nurse ni in a thiam ang chuan Rodrigo chu a enkol zui ngal a thisen chuak chu an ti to vat lawani chuan a din hmun a thadon lawani ti po chu a hrethiam ngal
tuya hian flare box hi lo langin Madison ni chuan har satak chung chuan azuk char chuak flare gun mang chuan tima chuan a chemte chu han ro sa in hemi mang hian Rodrigo hliam chu an dep zui ta ani engemaw chen hnuwa chuan Rodrigo po chu run har chuakin tran puina an don vat arin lo thu midang te chu alo hril ve seli chuan Rodrigo hliam tu chu a hliam hnu hma tangin a te che zok zok lawang ti chu a ring thiama Rodrigo chuan closing time ani hma lo chuan an che sual ti tu main an hriat arin lo thu te closing time chu zandar sari dai alani wangin chuti mai in an lo la zong don lo ti chu midang te chu an hriat tira an din hun dik tak hi an hriat tok lo wang te po ani mai thei chutiang hun thleng nga chu tu ma chuan an pei hau lo mai helai hmun atanga engtin amo taka chhuah dan chu an ngai tua zui ngal van nei thlak deuh maiin an tui bottle dah khawmna bom pakhat chu an la le thei hlo mai tui in tur thiang hlim te an nei le ta ka chuan tlem chuan an har le ta deuh Madison le hanai po chu lo ti ve sap sapin Madison chuan van duai tur bi ka ron piang nia a in hriat thu te a college kalna lama te gymnastic lama te a hna lama te chuan a tluang lo em ni chuan a in hria a anu a in kol dana te po chuan a tling tok lo ni chuan a in hrebok anai chuan pessimistic ti taka a thian nu chu lo thlamuanin thil engkim mai chu a that le vek tur thu a lo hril mai ka chuan tui chunga tanga thil phuan ron chuak chu va hmu in thil hlom lo thleng thei ani ti hria in apu chuan hriat tira tima chuan rang taka thingkunga lon ngal turin selitenu fa chu a hriat tir thingkung zar chu rap sualin seli chu tuya chuan alatla zui rang takin Madison chu tuya zuang thla in seli chu azuk pui ngal heti lai hian henai chuan an lampana eng thil muni ron tol phei lai chu awa hmu Madison te chu rang taka tuya tanga chuak ngal turin a au tuar mai an mani lampana ron tol phei mek chuan an lon mek na thingkung chu a ron sudot mai hanai po chu in ring man lovin tuya chuan atla vele bok long omna lampanga hleuh phei atum mek lai hian eng thilimoni hian tui chung lama tang chuan arong kal hual tatlat mai Madison chuan thingzar niam deuh hi va hmu in chumi lampang pan chuan kal phei tur le thingzar tang chuan alo kai chho thei mai arin thu chu alo hril tima po chuan lo puitum ve bokin tuya chuan a chuk thla ve bok chuta an tum angin thil chu akal le talo tima zok chu eng thilimoni chuan tui chung lama chuan ron pot lutin a se zui ta ani ti hriat takin tui chu aron sen ta ngoi mai le Madison chuan a thian nu chu pokai an tum thina arim lo ema wangin a pot kai thei boxi lo an mang chu a ang tlang ani hanai po chu thingkung bul lama chuan rang taka il hleuh phein thingkunga chuan alon zui ngal asang lampana alon chho mek la hian tui chung tang hian eng thile moni hi run lang thutin hanai chu aron se zui tamai rap thak takani thil thleng chu arang te phut bok nen an ham hei tlangin jet le mai dan tur po chu an hre mai lo an mani ron bei tu chu atu te mala chuan eng thil chi nge ni ti chu an la hre thei mai boxi lo an hlau hle ringot mai ani zante aron ni taka chuan company nei tu te po chuan Rodrigo te chu an lo let hun an lo la ngak renga ma se an lo let har to ema wang chuan an ngai chu a tha to bik chi lo an board tracker GPS chu alo thi dei mai boxi Almeida chu Rodrigo te zong tur chuan akal chuk zui ngal mai ka chuan Rodrigo bula chuan an mani run bei tu chu tui thil nung eng chi nge nia a hriat tia zo chuan Rodrigo chuan a chang lem lo mai ka vek chuan mi ten an lo hmu theina turin mei pui lian taka siam chu an rota dioni po chuan tha lo ti in an GPS tracker chu ala nun le nun lo cheka that thu te chu aron soya
mà se tu chunge tui chunga chuan zuk lut du to ang le medicine chu involunteerin long chung lama chuan a zuk lut thla a heti lai hian a thian nu ruang chu zuk mu in mu hre a tingang mai heti lai hian mai ka po chu ron lut thla ve in Rodrigo phone chu an zuk mu chuaka man mo tak chuan tui chunga tang chuan an chuak zui ngal eng tin tin emo Rodrigo chuan a phone chu han tinungin GPS chu an on zui ngala Almeida po chuan an omna chu rang takin aron hre thei ngal an omna lampang pan hian man mo takin Almeida po hi arong kal zui ngal hunenga mo chen an nga nuwa chuan Almeida po chu aron thleng ve thei ta hlau mai ma se a be sei aya an lo om hlata wangin a petrol chu mangzawin long in kar mang chuan aron in kar thlenga Rodrigo chuan an mani run bei tu chu tuivok nia a riat thu Almeida chu alo hrila hetia let tuma anin thiar lu vel mek lai hian Dioni chuan an tour guide Rodrigo thiam lo ani thu te chu war tak chuan alo soya ma se mai ka chuan Rodrigo chu athlawang lo ho sakin amma Dioni chuan kalkual turin lo ti lo se chu tundin muna hian an ding lawang ti chuan alo chang ve a anin hnial boina lama hian Dioni chuan mai ka chu anek thlapal ta hlau mai chu vele hipolian zet mai chu mai ka ma chuan arun in larta ei poti ma in chu tuivok chuan mai ka chu ase hlum zui ta ani thil thleng chuan an zawai mai chuan a thong le a bik takin mai ka nu seli phei chuan om ngai na po chu a hrelo ani ber mai long engine ber a man tlak tak si lowa chuan Almeida chuan chumi zan chu thingkung vela chuan an omri mai chu a him zok doni chun hria in midang te po chu thingkunga chuan umleri tur chuan alo tia seli chuan Almeida bula chuan engtia malak zel nge an tum ti chuan an zota Almeida chuan in ka muthil na tranquilizer pahnian nei thu le chumi mang chuan ka an tum tur thu te ma se chu chuan an hne to karin lo thu te chu alo hrila hemi nu hian Rodrigo le Almeida chuan in tur te chu in dunin lunga chuan om dunin anin tok tar zui ta midang te an re thap lai chuan seli chu tuya chuan aron zuang thlata bor mai a fa pathi na khan an den nat ema wangin lo po anei to lo la chu sa in tuya chuan akal phei zela heta tui kan ti hi sa phawin suaman ti khani in thuk lo te ni in rei lova mu thei lo china chuan seli chu akal bo ta dei mai seli lam ringot an ngai tu la hian tui vok chu ron lang thutin Almeida ke chu aron se saka rang takin Rodrigo chuan ka mut thil na pakhat jok chuan tui vok chu alo ka pa chu vele tui vok chuan Almeida chu tuya chuan hnuk lutin eng tin tin emo Almeida chu vào kam lama chuan aron in hai chuak thei ram mai ma se ake chu athi na sangang mai Almeida chuan Rodrigo chu han avin ka muthil na tranquilizer chu lot le ngal tur chuan an tia ma se Rodrigo chu tisena lo nem to ema wangin ni ko hrelo chuan an lo let reng mai midang te chu an om hmuna tanga tui lo ti per tur le tui vok ril ru lo la peng tura ti in chu vele tranquilizer la tur chuan ama chu tuya chuan alut phei ngal ma se van doi thlak deuh main ama a tak mai chuan hipolian zet mai tui vok chu aron lang thut mai se tum chuan aron bei phei ngal Almeida po hi tlan chia in flare gun mang chuan alo bei let medicine chuan he hun hi rem changa chuan lo mangin lung lama chuan rang takin ein hlo phei ve ngal bok Dioni le Almeida te po chu arang thayang ber chuan longa chuan ron in hlo kain chuta tang chuan anin karson zui ta ani hetia kalpa a anti ti mek la hian hanai bek hi an char chuak lo mai a chunga chuan night vision camera hi lo omin alo la thalau zui building ni om tak hi night vision camera tang chuan va mu in chumi lampang pan chuan anin kar pheya
an kalna hmun chu alligator farm atana an hman thin ma se hun rei tak chung man lova lo to hi alo ni chulai hmuna chuan an hman tangkai thei tur thil fuelemo radio lampang chu an zong kuala hetia an zon kualna lama hian paper work ri to tak mai sangka zakwa som pahnih velami dei to hi an hai chuaka an mek na hmun chu hi po vun tumna lo tling le ta si lo ani ti chu paper work tang chuan a chiang view mai engemaw chen chu farm hlui an enkual hnu chuan le mai chuan tuma heti lai tak hian thil hram thom ni om tak hi hria in an zuk en chiang chu hi po no te hi alo ni ya thir bom chuan lo delin alo tang hi alo ni thil ni dan tur om ang chu alang takur mai ka hi po khan he no te hi ven him tumin mihring te chu alo be ta thin ani ti chu a chiang ta viau mai he thil hi adik zia aron lang zui ngal hi po lian zet mai chu aron lang ta thuk mai anau te chan tum chuan aron be zui ngal medicine phei chu ase man lo chawa an meida chuan ka mut thil na tranquilizer chuan lo kap ma se ala kap thel zui eng tin emo room pakhata chuan an tlan lut thei hlau mai thil kang thei thil engama zat mai hi an hu chuak ta an ti dan turvel an soi ho mek la hian chu hi po chu aron lang ta thut mai almeida chuan dioni le medicine te chu kongkhar hnung lampang tang chuan kal chuak wat tur chuan an ti ngal an hmu reng lai chuan chu hi po lian zet mai chuan almeida chu ati hlum zeita ani reilawa kongkhar po chu aron nging le taloi loi mai an him zok theina turin omdun zel lovin tlan hran chu an ril ru ka an mek na kongkhar chu ne so zet mai chuan hi po chuan ron ti chia in dewani chu in chung lama chuan tlan chia in medicine chu a phei lama chuan a tlan zui ngal medicine chuan hetia a chei bui lai hian dewani chu longlama lo zuk kal tur le ama lo ngak tur chuan a han ti ya dioni chu han zuang thla in ake alatina deuh zui hi po in aron nei zel taka chuan lighter chuan an omna hmun chu a hal alta hluak mai chu vele a hnuai lama chuan a zuang thla ve ngal medicine chuan kang bainas tak chuak chuan midang arong ko chu ngei ringin dioni bula chuan midang lo nga mai a that thu chu a han rila ma se dioni chuan lunga kal thuaya chua wat chu adu thung an du dan an tak lapa chuan diwani chuan akal san zui ngal pen ni vel bak a pen man lo amazona chuan hipo kha lo dingin bo ma chuan ron sut chil popin a thi zui ngal medicine tan po han hlawa han chi aina man a to lo hipo chuan ron be tumin aron en le tawang mai medicine chuan film takin angai tu na chu manga hipo no te tang mek chu han chan chu sakin van dei thlang deuh main hipo no te nu le pa te chuan eng tin ma ti lovin angkal san zuita ani an chung lama chuan rescue helicopter aron thlok hlau mai man mo takin medicine chu chung bom chunga chuan lon chhovin chan chua ani zuita ani